Zela Health Mizo thlirtute chibai ule. Tun tum kan video ah chuan ruhtliak enkawl dan, First Aid, kan sawi dawn a ni. Mizote hian ruhhliam hi a khi, a auh, a sawp leh a tliak ti tein kan sawi thin a. Ruhtliak kan tih hian heng hi a huap vek a, ruh inzawm kha a lo inzawm loh phawt chuan ruhtliak a ni vek a ni. A lan chhuah dan, na khawih zawnga na leh tih chet zawnga na, a lan dan danglam, a len zawng emaw, a sei zawng emaw a lo dang thin. A tliak lai kha vun a hnaih chuan a zawn kha han khawih ila a lo mam lo thin. Chet theih loh emaw, a chet dan dik lo takin emaw a che thei. A tliak zawn kha han khawih ila a lo ri rep rep thei a, mahse hei hi tih chhin loh a tha, a tliak kha a ti zual thei. Duk a awm thei a, ni khaw hre lovin a awm phah thei bawk. A enkawl dan, First Aid, Ruhtliak kan enkawl a kan hriat reng tur pawimawh tak chu a tliahna lai chet tir loh tur a ni. A tliahna bul hnaia ruh chuk tuah te pawh tih chet loh tur a ni. Thiput a awm chuan tih tawp hmasak tur, a hliam lai vela a thawmhnaw kha hlihsak tur. Ruhtliak ringawt a nih a, na dang a awm lo a nih chuan kut ke kha a pangngai thei ang bera dah tur a ni a, dim taka tih tur a ni. A tul viau loh chuan a na lam kha tih chet loh tur. Ruhtliak kha vun a rawn chhun tlang emaw Pem a awm chuan silfaia puan thianghlima tuama damdawi in pan tur a ni. Ruhtliak kha siamrem tum loh tur, damlo kha dahsawn hmain ṭhem dawh hmasak tur a ni. Khabe ruhtliak a lan chhuah dan a na em em a, khabe tih chet leh thil lem zawngin a na zual. Khabe leh ha te a lo sawi thei a, chil thli a tla thei bawk. Vung leh duk a awm thei a, ka chhung duk leh hliam a awm thei. A enkawl dan, First Aid, Damlo chu a thaw tha thei em tih enchian tur, tawng lo tura hrilh tur a ni a. Damlo chu a harh that a, a nat lutuk loh chuan thut tir a, Tlema hmalama kun tir tur a ni. Hei hian thisen leh chil ka chhunga mite kha a ti chhuak thei dawn a ni. Damlo chu a luak chuan a khabe leh a chal te lo dawmpui tur a ni a, dim taka a ka tihfai bawk tur a ni. Damlo chu puan thleh chhah deuha a khabe dawm tir a tha. Damlo chu nikhaw hre lo a nih chuan a saisir zawnga mut tir tur a ni. Khingkhang ruh tliak a lan chhuah dan a tliahna lai kha a na a, khawih zawngin a na em em a, chet zawngin a na zual bawk. Inthlah zal, relax, in a na a ziaawm. Damlo kha a ban leh kiua dawmin a na lamah khan a thle bawk thin. First Aid, Damlo chu thut tira a na lam ban kha a awm lamah dah tir tur, ban awrh tir tur, a awmah a ban tuam beh tur, damlo chu damdawi in panpui laiin thut tir tur a ni. Ban bul ruh tliak, kiu leh dar inkar a lan chhuah dan a na a, chetin a na zual. A tliahna zawn kha khawih zawngin a na em em a, a vung thuai thin a, a duk thin a, mahse a duk hi muang changin a insiam thin. First Aid, Damlo chu thut tir tur. Dim te a a banna lam kha a awmah dahin damlovin nuam a tih dan bera dah tur a ni. Amah kha a banna lo lam khan chelh tir tur a ni. A ban chu awrh tir tur a ni a, a awm leh ban inkarah puan dah a tha. A ban chu a chet loh nan a awmah tih beh a tha. Damlo chu thu chungin damdawi inah hruai tur a ni. Kiu ruh tliak a lan dan. A na a chet zawngin a na zual thin. A tliahna zawn kha khawih zawngin a na em em a, a vung leh duk a awm tel thei. Ban ruh tawp kiu bul a tliah tel chuan kiu chu a khawng tlat thin. First Aid. Kiu chu a thleh theih loh chuan damlo chu muttir tur a ni a, a ban na lam chu a taksa nen ṭawn belhbawm tur. A ban chu tih ngil emaw tih mar emaw tum loh tur. A ban leh taksa inkarah puan thleh chhah deuh dah a tha a, hei hian a che tur a veng a ni. A ban leh taksa ṭawn beh khan a banrek kha a khelah dahin ṭawn hmasak ber tur a ni. Marphu a that leh that loh en thin a tha. Kiu chu a thleh theih chuan ban ruh tliak anga enkawl tur, marphu en thin tur. Marphu a awm loh chuan zawi zawiin a ban tih mar a tha. Ban ruh tliak, ban kiu leh banrek inkar ruh tliak. Ruh tliak kha siam rem tum loh tur. Damlo kha kan dahsawn hmain ṭhem dawh hmasak tur. Damlo chu thut tira dim takin a awmah a ban chu dah tur. Ban chu awrh tir tur a ni a, damdawi in panpui laiin thut tir a tha. Hnungzang ruh tliak leh hliam a lan dan. Hnungzang ruh chauh a hliam chuan a hliam lai zawn kha a na thin a, hliam dang na zawk a awm chuan chu chuan a hliah thei a, a na kha a hre lo thei bawk. Step ang deuhin a lang thei a, a kawi thei bawk. Khawih zawngin a na em em thei. Hriatna thazam a chhiat tel chuan a hliam lai a zirin ban emaw, ke emaw, a pahnihin emaw che thei lovin a zawi thin a, khawih a hre lo thei bawk. Sa na zawk zawk, khawng, rit, awmdan dik lo anga hriatna a awm thei. Thawk harsatna a awm thei. Zung thei lo emaw, zun leh ek chhuak hre lovin a awm thei bawk. First Aid, Damlo chu a harh chuan, damlo chu a awm dan a hlauhawm viau loh chuan dahsawn loh tur a ni a, thlamuan chungin che lo tura hrilh tur a ni. A beng pahnih chungah dim tein i kut dah la zangthal tir ang che. A nghawng na ni ngeia a lan chuan midang ko la, a nghawng leh dar velah puan emaw a chet loh nan dah tur. Che lo thei ang berin hlang stretcher-ah dahin damdawi in panpui tur a ni. Hei hi ka thu lakna a ni a, Zela Health Mizo min lo thlir sak avangin kan lawm e. Health topic dang chhiar duh tan marengihealth dot com ah chhiar tur a awm a. Kan channel hi like, comment, share leh subscribe te min lo neih.